Zopui misang PASALTHA CHAWNGVUNGA le lalnu DARNEIHPUII Chhangte na Bung na Ziaktu Ruata Bawihtlung Zan lama chuan lal ina mualkil tele wal upa te chuan an thu hon chu an soi lai laya seipui lalpa po in anuna thlak thole alo du sakdan te chu soin an rimam mamhloma an thu honin azir bok nen achang le an nui le ham ham chin boka chawngvunga le khu mate ero zolbu ka an tab le chota lengi run kai zai pu an rel ve em lo khu ma chuan seipui lalpa chanchin te chu a shil ve sup boka ti chuan ti danga kain ngause chanchin bok chu an soidun ve le ta an kum that kum alo ni kher bok nen ngause po zopuya nge aloi chu an ring tlata wal upa chinga te thot thwaya an thian te le PASALTHA dang te po som thwai an du to hle ani lungtian ramasai pachal lian big em mai ngause chanchin chuan seifa tlang tina omte ti chu alwa ati thei hial ome khoshan shana changin an ron pela a then zan sari hial thangai te po an ron kur ve zut tho mai tin he sai pachal lian zet mai hi arim shiat na a that mai ba ka a fing em maya beidonga kir le po an tam renga chung hovin an thu soi tam ber chu sai rual ni si mu an har thu le ama nge po mu a har thu te alen zia te le mishing ai pu a fing an ti thu te chu ani a PASALTHA ming thang hat pathum te po alo ti hlum pha hial to reng kha ani luseilal tlang shanshana omte po in an PASALTHA te ram chuak tur chu ngause a hon ngei turin du sakna thu an cha ol big lo chu sai pachal ngau chu an lal in chunga tunwar vu mai chu chakin an mit thla a khodang PASALTHA ten an hon khal mayang ti hlavin an thindip a sai fo thin reng ani zopui mualkil te chuan an it ve hle a ma selal nu dar pui ero in alonga even ve te chiam lo chu ai zonga aril rukam tu chu a PASALTHA chawngvungan pel ve nge atum chu ani chet aswal palanga a chung kwa a chan nuwa a in nga na om chun le a hmanga hi a chan le mai a hlau e matin ani ma se PASALTHA te chu dan thei an ni don lo ti a chian e mawangin ti ngai na takpo a shabik chuang lo zan khat chu zolbuk mei pui ai nan ti lai hloma chuti line khu male wal upa chinga te chukil khata an phun sapa an mel en pon an thu amuk mel hle ani tlangwal rualte an leng chuak re ta ti a chuan pa upalam te po an ron lut ve trak hloma ti chuan wal upa chinga chuan ngause chanchin chu soi chuakin an ritamap mai toya le chhun thanga te po in an PASALTHA te kianga telve chu an chak bok nen len chwa zai pu an rel bik lawa tin pa upalam to ten an ton shiat te an ron soi ve le bok nen ngai no man ti in an ti chu hapui dai duai khop chuan an lo ngai thaveran mai ani pa upalam deuh te hlei chuan an ti du zong tak chu alo ni ani te che kanyang chu phul but khopin an lo soi bel ve luama ngause a kap tu ni chu thang chwa pa ni ai te po in an thlang ti rum hiala nula te laka po an tlak tlum don zia te nen zel dinin an chuang to na chuan ngause hlado te po an cham hial ta ve ang reife mai an soi nu chuan an in soi phur to hle a chuti line pa upalam to tak a hun lai ram wachal em mai vom kaya chuan a vai bel pak tul pa chuan sai chanchin a sha te chu a soi ta chuara an PASALTHA te mil kwal pa chuan ka soi tak am khan sai hi an mani an len tham em awang hian mun rema chuan an hlau om em a pik suta la kan in thlau si a kan PASALTHA te po hi in om mai in ka ring bik lawa ngause ya hi in pel hun po ala om ve nge yang eng ang po in soifing ma se ke chuan mishing te min tluk phatur khopa ram safing anom thei po ka shelawa kan ngai tuana kan man thiam dana zira ain ngat ka ti thin ram chhia le oya chuan an hlau om lawa a rual hi a pachalin lo fing don vela aveng thin an rim shat na achat em awangin thlibeng lo zongin ve an ngaya chi ai lo hi apoimo ka ti bere an ti vel chuara chu thu chu chawngvunga le midang te po indi kan ti in
von that khiau chu an tum tarana ma se sairam chwa nei tur chuan lalte Chhiartpui an ngai ti ero an hai hau lo ti chuan wal upa chinga chuan ani te take leidola kan nei to lova muang le thu kan ni to boka lom le ni e naktuk lama lam kal tir thwaya ngai ani chu khoi nge lal in lama ke po in kan thu ka han thlena nge kan lal nu le mual kil te pon an shethiam emang tin sei pui lam te ber la kha kan ta na hlo tur la an ni to lo boka ti in a tho ngal thur boka chawngvunga te le khu ma te po in an nau te hruai tur chu thlangin toy le chhun thanga te po hruai tel ve nge chu an tuma an walu pa chinga hovin mi som chu an di ve don ta ani leng len hun pel sheta lal in lu ka chu ri thap thapin wal upa chinga chuan a o an thian khar khara lu chu adil ve ta a in chung lama tangin lal nu le mual kil te po in rang taka lo chhon watin alu zui ve thwaya lal nu dar pui chuan mel hlim tak pu chung hian ku chinga la azuk ni renga enge ni ta le avapoi mu om vele meilum lama hian lo thoro alo ti thwai thwaya mual kil te po in lo chiao aw ve liam liamin mak pu an lo ti ru ang reng hle ani walu pa chinga po in chut mun rem pa chuan eng thu dang la ni love kan pasal thate nen hian sairam chwa kan chak ve tlat peka lom bole ngose chanchin hian kan beng ativir laklo to ani hi ti in thu chu an kam keu ve wata mual kil kum chhir liam hnem to te tan chuan nun hlui nga ya lung ti leng wong thei tu nge chu ni in an thathat lai le an wang lai te han ni se an ti ve wong nge yang tin ngose chanchin la an lo she ve nel nual to bok nen an phul ve ta hlut maya ti chuan wal upa chinga le an pasal tha ten an lo ruwa man lok na te chu soi hovin an rita bung mai reimoi tok an soi nu chuan mual kil seli pa chuan ni e adikani kan pasal tha te hiral le sapuino rengin classic an chhir liam ani deuh ber zela tuna muang le ya kan thu to boka hanram chuak ve mul te u ngose ngowar po in kan lal nu in chung nge hi han moi te se ti in avai bel chu apak khu hluta chuti line mual kil dang te po in an tel ve chak thu te chu an ron soi ve nak boka lal nu ero in engte vak soi lavin mel him chu a mu reng thowa aril ruwa ero chawngvunga ram chuak tur chu a om reng thungani ti chuan walu pa chinga po athu hon hlim tak den zol buk lam chu apan le ta thwaya ani po hlim bokanyang paite puan chanei an soi ang mai chuan khik suk pa in akal ta vuta zo pui pasal tha chawngvunga le khu mate po an wal upa chinga thuron keulu chuan atilom kher mai ti chuan an mabak le an ti turte zel din chho pa in pa upa lam deuh te nen an rile ta luya kina tuk lama tang chuan an silai zen te po an den chan angai ngei to angle zo pui pasal charwal te chuan fun pui an ta tluk mai sial bwal le mual vum te choilung lama te lamkal an intir to bok nen asiruk la atho chwa chu an tum tak mewani chawngvunga po in an thir deng savur hne na alo shil lok diam to ngen mu pasari lai mai chu uluk takin lungphe ka chuan ashwal sau renga adang te ero ala pe ri lawa wangin rem changa lam mai chu atumani ngose nuk chat tu ani ngat zongin an thir deng pa po hi awa hle ve don te lul em seriana an zun hing lai le te chu rit khokin an thora zolbuk twala zenan deng ta tluka an silai te po an chei hnum sau mai zen la an nga to boka zolbuk twala in them thiamin rol thar deuh te po in an kable ul chin boka ngose ya pel tura fun pui erte chuan zo pui ti an lwa in boruak po an nei nge mai dar pui chuan chawngvunga chu mu fal adu hle a ti vak ngai na la a she selo lal in lama la mual kilte an om ve reng boxi a ti ngai na tak po shelavin a ui chuang hoi ve le mai chin ma se an ram chwa ma a mu nge ero atum tlat thung chawngvunga po chu tiang tho chu ani ve a
darpui hne na thu alo tiam to angin ngose a pelin aram chuak don ta a an thang chin tur la hriat ani lawa wangin lalnu darpui chu mu adu ve hle thawani ni aliam ve zela zopui pasal tha te po anin pe thokhat ta chuti lain mual vum pasal tha zakula le anaw te panga le sial bwal lama pasal tha ral ruma le anaw te pasari po an ron thleng ve to a choilung lamero an la ron thleng ve ri lo thung lam hla deuh zawk na chu zan rei lama an lo thlen po an ring ani thimhlim bak chelen hun dona thirdeng pa chulal ina aron lang ve ta hlola ani po chuan lu an dil dak daka alut ve ta thuaya chuta in thlasung angreng tak chung chuan lalnu hezan ria bara hun to viau mai si a mual veng lam ka shut phei man ta lo viau maya kan pasal tha chonga ngen mu pathum hi ikuta lo om mai te se tlang kama kalo shat vedana la kan pasal tha hi zan lama mu du chuan lal in hi kai ve roila kan kal ma thlon lo ve an ti kha ti pa in an nui ngal hak haka chutia thirdeng pa savura pachale fiam thudu ve tak aron wan phul ve tak hluta chuan mual kil te po an nui ve ngal hak hak boka an lom angreng hle nge ani lalnu darpui po lom ru viau ma se azak ru angreng hle thunga nui var pa in ani bik hleinem antiba ve naka thirdeng pa in kan fiam thu ve hlut takna in zanjia bop kaman man lo palange kan tongin tu pu soilem lawang chumo khoinge nupui te hlawang ni haulo hian kan ho ve do na nge ti pa in lalnu darpui chu an mit mei pa zau boka darpui po in amu mai haulo chawngvunga ngen mu te le thirdeng pa mit mei chuan in zomna thuk taka nei ti po asha thiam ve hle a ma se engtia mahan lak tur nge ti ero asha thiam bik cha chuang lawani mualkil te po in nui hak pa in thirdeng pa thu han che zau chu an soizui hama ma se chu ti line lalnu ompui tu te chuan lalnu zanria po kan pe to an ron ti ta ka chuan mualkil te po in khai keini po hi kan ti tu ya talangin zanria barna chang po kan shelo mai do na lom le lalnu nangni po bar to u zan lama ma zo kin ron chuan kai kan tumange ti in an tho ve ngal sang boka lalnu po in ala mal thule bar ve ngal mai tura ti in an thla niam ve ta zo kani amwal kilte an liam nu chuan engi moshe chuak thut chuana in sha ama ompui tu nula pakhat zok chu kovin thante kan pasal tha chonga min ko saklok mai ta che naktuk lama emo anram chuak dai to om si angen mu la hi kein ka pe thei don der silova tuna lo lam lok mai te se ti inan nui deu sen sena thante po chuan nui let ve varin olelal nu kakal nga lange ti pa chuan a chuak ngal thar boka lalnu darpui chuan amwal kilte omlo chung rei lo te chu rem changa lak ve atumani chawngvunga te po in zanria chu an lakil bik chia lo na in an mabak om chun chu ani to maya mualvum pasal tha zakula le anaw te pathum chu anin lama an om ve chot boka chuti lain sum mun lama tang chuan kanulai in mel chat lai em ni kalo lut lok theyangem nula onal fe mai chuan aron ti dak daka anni po in rang taka chang thwain lut tur chuan an lo ti ve wat boka chuta thante churon lutin pilai kungi po in phok angreng tak hian thante nangelo enge ni tale alo ti thwaya thante chuan engni love lalnu in kan pasal thathil tur hi kol ane ani oma naktu gram chwa antum ani om bok nen lo lam lok mai sila atia chawngvunga mel zau pa chuan an ti chuti lain zakula ero alo nui chen tha to alo man thiam rang kher mai chawngvunga po in ani tak chumale thante kal ro irwalin kalo kal ve nga lange kanu kalo kirle thwai don nia anti zunga achezia po aba deuh nuaya wangin an nuya zarutlang angreng hle mai chuta party chuan ka i phur dana enge mohi a omani mai long mo nui har pa in anti pilai kungi ho chuan an nui rile hama chawngvunga po zalo dewa nui suk pa chuan a chuak tavuta lalnu po in aleka tangin alo thlir renga
soima sakber turla a hriat mai lo awang te in a soi tur te po alo ngai tua lok na samai nakin dewa chuan an ron lang ta a chawngvunga po azam ru angreng hle mai ma se lalnu athak hlel na chuan phurna a peloi si ti chuan lal in kailon chu arap kai chhowe ta chat chata lal in chung lama chuan lut lovin lalnu ama lo mel ran tu lam chu apan ve ngala thante po in chung lama lut ngalin engma po an ron soi zui to lo darpui kyanga chuan chawngvunga chu an ding ve rana chuta an kho chwa lam per chu melwang wangin a hriat lok sa zo na chu an zot ta a lalnu darpui enge ni ta le an ti ba nuaya lalnu darpui po in chawngvunga sapui le ra nuk chata pasal thawai sen a hantal ba ta nuai mai chuan ati hlim ru angreng hle a nuiri khak ba chuan kan thir deng pa khan ithil tura lo da alom mole ti inan ngoi wangwanga chuta muang ban deuh char hian naktuk lama la ram chwa in tum si a phim khur hle ang che o ka in nga na om chuni ni hi nang le zel ka chan che chuan engtin nge ka omang min han don ve reng ro o ngai la tak chuan an ti ta a chawngvunga po in darpui mel ran pa chuan engtik lai ma in ngil ni che ka nei lawang ma se kan khota na nun hlan tu kuza ma hi he ngau se ange hian ka thlai che ama lo zong thin thi in ka om thei om si lawa ma se khwa nun za anga yanga ka van nei tak hlok chuan kan lo kir ve le ilaka ka thutiam bo zuin ka pa te kholama po lungmuang takin ka kal thei to do na sin anti a lalnu darpui po ahlim hle ti hai rual ani lo ma se hlataka apasal hwal le amangai ram chhuak tur chu angai twa lo thei lo mai ani darpui chuan chawngvunga chu angen muken chu pe in ni e wawan nei mot takro ilo kir hun nga hlel takin kalo thlir reng thin don ania anti sapa chuta chawngvunga chuan darpui sam chu zut heu heu pa in enge mosoi antum le a ma se chu ti lai takin lal in lampanin tlang aw pa chuan hetilaya ui ek mai mai chu kawa han run vemo thui ti pa chuan a ke te chu an ron tat nak naka chawngvunga po in engthudang soi to lem lovin darpui ka thinlung nei tu itan kalo kir le nge yang anti sapa darpui po in keipo itan kalo om rengang anti ve sapa la in thlahlel tak chung chuan an in then le ta chawngvunga po in lal twa lam chu pan thwain tlang aw pa nen chuan an in tok ta a tlang aw pa zaduna chuan kan pasal thala ni rengin naktuk lam in ram chhuak tur chuan ipanga ti khing bai de bem mon le nui hukhuk pa chuan an ti a chawngvunga ero in chang lem lovin anu iliam ve tamai zoka zan lama chuan tlangwal then khatin lengi run an kai ve hlan chuan zolbuk lama ve thung ram chhuak tur te chu meipui kilin an thukwal laya sial boal wal le mual vum wal te hi zolbu ka om ve thup ma se khwal buan emo an nei hau lo a chan po an khwa ang maya en tu te le an ma ni chanpui tu te an ni tlata in ngei takin an in kom ho zo ka ni choilung lamte an la ron thlen mai lawa wangin an ngai chang ru reng boka chumi pa chuan pa upalam deuh te nen ti ti te vorin an nui le ham ham thina chuta an zinga pa upalam to tak chuan ngause chanchin chu a soita kan thudanga lai chuan ngause awanga leido nei ta te po an oman ti chu kan pasal tharwal te po kan ngai tua hau lo na che u in film khurero angai don ti alange ti in athu mor chu an kheu hong te te a chuta avai bela chuan an mei pui tua laiami thingseling vam thahem hom chu chuang le te te in biang phai dam dap khop chuan an fob le ka ka arvut buak tiat tiat chuan an pakhule hlua a o athen le khar khar nu chuan khwal thu thang kalo shat danin sengvung pasal tha do thwa ma chuan ngauseya an pel naram tura murlen pasal tha te chu huphurin an thua in bat fu lo dewani oma thisen hiala chua ke an ti a do thwa ma hotela atam zok an ni bok nen milu nen an kholama an hota a murlen lalpala hlau nei lo le a hun laia pasal tha alo ni bok si nen senvung pasal tha te chu thu phachoi tur le senu fa pe turin atita a
sen vung lam la kholian ve tak an ni na chu an chapo pui deuh nge ni murlian lalpa thu chu bara an khon si lova leido nein an ompha ta ani ome an ti chuara pasal tha te ho po in chu thil thleng thei ani ti an sherana sen vung pasal tha te po chuan an ti om anglo an ti ve hle ani chuti lain wal upa chinga chuan zolbuk bo belron bo liam pa chuan kanram chwa hun chu afu don ti emo thade in chem a choi tlate kati aron ti lut langa an ti po adang lam chhole ta ti chuan wal upa chinga chuan ngose len zia le ngau that zia te a mu to le achunga chuang to ang maya she chiang omin an soi ve le mai chu khodang pasal tha te le an naw te ho po in an hlim puin ngose ya phe thluk chu an chak ta zek mai ani chutia ti an lak kai tuilai chuan zolbu ka chuan tlangwal pakhat chu lo kalin kuching choilung lal fapal te po an lo thleng ve che e aron ti ta a an rin aya ma a an ron thleng ta chu an lom hle ani sialbwal pasal charal roma chuan ti te u chonga ilova chhon hlomang umyang ti ina tho thura chongvunga le khuma te po in zuin walu pa chinga te le zakulate an naw te howero in zolbuk chu an lo ngak thunga chongvunga te ina chuan thom po alo thaham hle mai sialbwal pasal chara roma chuan ma shwain sumhmuna chuan ote an thian khara an lu zui ve ta ngala chutia choilung lal fapa te le pasal charwal te ho an han in mukhom le ta chu an phul le ta hlut mai choilung lampo mi pasari lai an lo ni ve boka an pasal chara sa ta ero aron tel ve tari lawani choilung lal fapa thangura chuan kan pasal tha te chu in mulaukar arei ta boka lunglam lamte in ti leng china lom bole an lo ti hluaya an zawai mai chuan an han nui hama chuti lain kil khata chuan par thani ero a omdan alo dik lo tlat mai le thangur chuan pilai kungi hne na chuan kanu ka una pa hian chung puinu nei angin emmoni le a mel hi dik lo tlat ka sha tak mai chu kapa po in lo zin turin ati na sat kha ti in an nui varvara ral ru male khu mate chu an nui ta hok mai le ti chuan hlim takin anin kom zui ta a kil khata changin parte chuan lalfapa chu alo zai ve ral china lalfapa thanguran alo mel ve phei chuan azak chu asen le chan china ni ome chutia athin lunga ave em le angai ruk em mai an han muta chu a hlim ema amu mang mai ani angti te pu alau ruma a chung ten an she thia mang ti pu alau ru ve hial ani bungkwana atoble ta e kan thon thuron da te min lo ngai thak sak china wangin kan lom ema khongai takin min lo share sak zel ula khalama khan chan min lo lak pui ula tin ngai thatu ten min lo like sak zel turin kan ngen bok chewa ti chuan comment lama te soisel ngai lai te min ron soisel sak zel ula kenin kan lo chiaranga inzirnan kan lo mangzel don ani